bung khat na thil thlir dan tha poimawh na a tha zawnga thil thlir theih dan pa pakhat balloon rawng chi hrang hrang zuara ei zawng thin hi a awm a chupa chuan amah dawrtu an tem deuh ni a hriat chuan a balloon chu hampuarin a hlawh tir a balloon thlawk kan hmuh chuan naupang tam takin awtin an rawn lei sup sup thin a nikhat chu balloon zuartu kawr chungah chuan naupang pakhat hian alo pot der der a balloon zuartu a hanhawi let chuan kapu balloon dum hampuarin chhuah ve tal a a thawk thei ve tho angem a ti a balloon zuartu chuan zai dam takin boya balloon thlawh theihna chan hi a rawng colour vang ni lovin a chhunga boruak heliam wang hi a lawm tiin a chhang a chu thil chu kan nunah hian a pawimawh khawp mai engin nge din hmun sang taka ding theih a min siam din hmun sang taka min din tir thei tu chu kan pawn lam lan dan ni lovin kan thil thlir dan dik leh dik lo hi a lo ni Harvard University a mithiam pakhat William James a chuan kadam chhunga ka thil hmuh chhuah ro pui ber chu mihring hian an thil thlir dan an tih dang lam chuan an nun pawh a dang lam dawr thei ani tiin a sawi i thlir dan chuan hlawh tinna a pe ang che Harvard University in an zirchianna chuan mi in hna a nei emaw a kaisan emaw chan za zela somriat leh panga chu thil thlir dan dik an neih wang ani a za zela som leh panga chauh hi an fin leh thiam bik wang ani zirna kawng zawh te ki pen za ah za dawn lai chu thiamna bik nei turin nasa takin inseng rengmah ila za zela som leh panga emaw chauh an hlawh ting leh thin si hi thil mak tak ani chuti ani chuan i hne thei tih hriat hi hlawh tin nan za zela somriat leh panga a pawimawh zu nia sap tawng thumal zingah chuan attitude tih hi hlawh tin nan a pawimawh ber hi a awm e nitina eizawnna ah leh mimal nun kawnga a pawimawh a ro rel tu ten thil thlir dan tha an neih lo chuan ro rel tu tha an ni thei lova zirlai pawh in thlir dan tha a neih reng lo chuan zirlai tha a ni thei lo bawk chutiang bawkin nu leh pa zirtirtu thil zuartu leh inhlawh fa te pawh in thlir dan tha an neih lo chuan an hna leh mawh phurhna ah mit an tlung thei ngai lo hlawh tlinna lungphum pawimawh tak ma thei lova i thlan ṭul se chu thlir dan dik leh tha neih hi ani chutiang taka hlawh tlinna kawnga thlir dan a pawimawh lai chuan eng rilru nge i lo put ve thin chu i ruah hmanna leh ni i tum tih hlawh tlin nana awmze thui tak nei ani reng a sin lunghlu hmun Hafiz a chu Africa rama lo neitu hlim tak leh lungawi tak mai ani a lungawi wangin a hlima a hlim wangin a lungawi bawk a nikhat chu a kiangah chuan mihring pakhat a rawn kal a chu mihring chuan lunghlu ro puina leh thil tih theih zia a hrilh chiam mai a lunghlu chu i kut zum pui tiat lek pawh nei la nangma pualin khawpui i din thei ang i kut tum tiat lek pawh nei la nangma pualin ram country pakhat chu i nei thei hial mai thei ti in a sawi zawh chuan a kalsan leh mai a chumi zan chuan Hafiz a chu a mu hil thei ta reng reng lova a hlim lovin a lungawi lo hle a lungawi lo na chu a hlim thei lova hlimna tel lo chuan a lungawi thei hek lo a tuk zing a lo nih chuan a lo chu hral in lunghlu zawng tur chuan a chhuak ta a Africa ram pumpui a suar tluan hnu pawh chu Africa ram pumpui a suar tluan hnu ah pawh engmah a hmu zo lova Europe ram pumpui a zawn pawh chuan engmah a hmu hek lo chumi hnu ah chuan Spain ah kalin a sum neih pawh a hmang zo ta duak a lunghnu leh peinawng takin a awm a Barcelona tuipui ah zuang tlutin amah a in ti hlum ta hial a a lo leitu chuan lo kianga tui luangah chuan a sanghawng sei a lo bual hauh hau a
zieng ni chuak chuan chu luia lung chu a rawn chhun a chhim bal rawng ang mai a mawi chuan a eng ta phet mai a chu pa chuan chu lung chu a inah dah atan tiin a ip te a ak tha ta a chawhnu lamah chuan mifing kha a rawn kal le a office a rawn let le tu em tih a rawn zawt a lo nei tu thar chuan la let lo eng ti zia nge chu tianga a rawn let le mai irina tiin a zawt let thuai a mifing chuan a chan chu khaka lunglu ani tih ka rawn hmuh phat khan ka hre nghal a office a zawn ber ani si a tiin a chhanga lo nei tu thar chuan deuh nang aw he lung hi chu tui luang satliah chhung atanga kalak chhuah mai a lawm local ta che a dang pawh ala tam kain ti rang che a ti a an pahnih chuan vakalin an valak bela zirchian turin an thon ta a a hnu lawkah chuan chung lung chu lung na ran ni lovin lung hlu nge ani tih an fin fiah ta a chu lo chu lung hlu hmun nge ani lung hlu hmun nge a lo ni tih an hre ta ani enge he thon thu atang hian kan zirang thil paruk lai zir tur a awm a sin pakhat na ngai dan kan nei thuai a lung hlu zungin hmun tin kan fang ruai a chu tiang chu kan lo rap pet reng si khoi dang ma a kalson kher angai lo kan ti tur pawimawh ber chu lung hlu hriat chian ani mai pahnih na hnim hring hi hmun dang atanga thlir hian a hring mawi zual chawk pathum na hnim hring chu thlir dan danga kan thlir daih lain kan awmna atangin midangin an lo thlir a lawk nana hmangin an lo hlimpui viau si thin palina a awm zia hre lo mi chuan kawngka kik pawh hi bencheng an ti mai thin pangana hun remchang kal liam mek hi hun remchang in her chhuak ai hian hriathiam a awlsam thin parukna hun remchang chu voikhat chauh a awm a a hnua mi chu a tha zawk ani lo vek chuan a chheber ani hial tawh thin a hmasa a ang tawh ngai lo a hun taka thuthluk na dik kan siam a ṭul a a hun lova thuthluk na dik siam kan tum chuan thuthluk na dik lo ani le mai thin Davida le Goliath ha Bible Davida le Goliath ha chanchin kha kan hre theuh awm e Goliath chu palian zet mai a hria piangin an hlo ron atlinga nikhat chu som pasari chawa upa beram veng tu rol thar Davida chuan a utet tlo in Israel ten lau le kim kide ka an en chu awa hmu a engwangin nge kha palian pui kha beitu in om lo ti in azota Goliath len zia le la om zia chu hrilin beingam lo khopalian ani hi I hmuna nge an tia Davida ero chuan beingam lo khopalian ani ozong lo mai khoi thel rual lo khopalian ani zawk hi ati daih thunga birvomin chu palian Goliath chu a that der mai ani kha palian pakhat mu theuh si in an thlir dan ero a in ang lo te ania kan thil thlir dan hian har satna kan hmachon konga pawh awmzia a nei hle thlir dan dik nei tan chuan eng pawh mai hi hlawtlin na konga puitu an ni theia a thim zawng thil thlir thin mi tan ero mutant stumbling block noksak tak ani zel thung Think and Grow Rich ti le khabu ziak tu Napoleon Hills chuan in ang renga har satna tok tu te nuna hian ra a chhuah dan ero a tha hlei fo thin ti in na ziak hu ho nuna kho thlir dik poimo na mi thenkhat pol thenkhat le ram thenkhat midang aya an hlawtling bik viau hi mak iti thinem he an hlawtlin na chan hi thil dang ani lo om zenei zo ka ngai tuana hmangin chu atakin an ti ngal thin ani mai chu tiang tur chuan manro poimo le hluber an hretlat
enge nia irin ele engdang nilovin mihring ngei mole khovel puma sumdong pol dian tak tak te zinga thu soina hun kanai hian zo na thu mun thil ti thaina danglam tak indu zong anga thil ni dan thlak dang lam ngal thai na nei ta ula in sum don na hmuna in thil de chua product le profit apun nan enge in thanang ti in ka zo thina an mi chan dan chu ama khop nia an mi le sa te khothiar dan thlak sak thai chu an du ber nia mole ngai tua chian chuan adik tlat ani khothiar dan thazok nen chuan tho ho na thazok a chuak thaya limhlet na awanga hlo na om thin porin om na nunin a in thlak ngal thei tlat alom sum don na reng renga hian mihring tharui hi ro hlu ber ani zela sumpui capital le thomno equipment dang zong a in a hlua ma se chu alo thlona man ral tam ber ero ani fo mihring hi isum hlu ber ani ti mihring hi isum hlu ber ani thai ti hrereng ang che thatna tluan tling dor tu te ma chon dan the thil zor dan le sum don na konga rem hriat na lamte zir turin mi engemaw zatin training an ron sim thina chungmi te mamo bul pui berniak kalau soi thin chu thatna tluan tling total quality nei ani he lungphuma din nilo mihring tan hian naza om le tha nei a har sa asin hring nun hi du thu samin afam kim vek thei lo ani thaye ma se nung chang tha dikna le thiang hlimna vonga ngai tuana dikna ya thlir dan dika thil thlir thin mi ni hi thatna tluan ting chu ani mai soi diklova min ngai in ommial mai thei lo tlin na tong batur hian training mamo na lai chu tam tak in nei theye ma se chung zong atan po chuan thatna tluan tling zia rang kan han soi te hi a in nga na lung phuma man a fu fo mi theng kha chuan dor tu te ma chon dan customer service an zirin khongai in please ti le kalome thank you ti te soya mel lim taka ma chon tur le chibai buk thin tur te in an zir tir thina chu thale ma se mi in a hna a tui taka tho thaina thin lung aput lo chuan engtiang a rei nge chu tiang chuan mel hlim aput sang thai te lulang le thin lung chung rila tanga hlim na lo chuak ni lo ader maya sai smile phei chu tu tan ma hei rual ani si lo khonga in ti le kalome ti te chu mi in anha phur taka a tho phot chuan soi harsa ani lo awangin thatna tluan tling total quality tia kan soi hi nei mak mo anita junia tum khat chu French philosopher Blaise Pascal kha mi pakhatin panin i thluak hi chu nei ila chuan mi thazok kan nge yang atia Pascal chuan mi thazok chu ni la ka thluak ang nei ini mai tur alo ti ve khawa khovela sumdong polian tak tak te hi an hlo le tho dan a te an ni ngai liam lo an suk thlek thil thir dan le in u naw na boruak ka tang ten te ani fo a thok tu in ka ti thei lo an ti chuan je pahni anei thaya an ti du lo emo an ti thiam lo emo ani thei a hna angai tha lutuk ani thei bok Calgary tawar chu metar za somkhua chuang lai asang ani a in chong ri zong po ton sing khat le zaria somriat pali lai ani ma se ton sang ruk zathum somli pakwa zet ari zong za zela somruk lai chu leinuaya in phum zunia mole heta tang hian khovela in chong sang le liam berber te hian in nga na nget tak an nei thin ti alang chiang hle chu tiang chia chuan mihring nuna lo tling tur hian in nga na lungphum nget nei atula chu in nga na lungphum poimo tak chu kan thil thlir dan ati chiu thi ani tan ho angai
kut le ke chau emo mit le beng chau emo thlok le ril ru chau emo ni lovin chu tiang zong zong in som khom chuan mihring atifam kim thina chung kot ti buai turin kan hna tho na hmuna har sat na kan hona kan chung ko buai na po kan hna tho na hmuna kan lu pui chang a om thin kan chung ko buai na pai pon treuh chunga office a hna kan tho hian enge lo thleng kan ril ru kap tlat tu chuan kan hna a ngonga kan tlak niam pha fo office lama har sat na kan nei te chung kwa a kan hon po in kan chung ko nun chauh ngong lovin chu khotlang nun thlengin a ngong tam tak a nei zela mi mal thil le aizon na te khotlang har sat na po an in kung kai vek ti na ani chu wang chuan engkima tran ho angai hle ti kan hriat a thu zunia kan thil ther dan siam tu zo na kan zo te ang cheu ngai dan nei sa in kan piang em chu kan puitlin hnuwa ti hmason ani em engin nge kan thil ther dan ti dang lam thin thil ther dan tha lo tak nei tir tu che kha i che vel thil te ani lo mo iti dang lam le thei iring em kan thil ther dan tam ber hi chu tleirol kan ni lai atanga kan nei tran ani fo puitlin na kong zo a kan in her chho zel na a kan thil ther dan siam tu le tidang lam thin tu thil poimo tak tak pathum ma oma chu sap tong chuan i thi an ti mai thin chung te chu pakhat na environment che vel thil pahni na experience ton hriat pathum na education zirna hengte amal te in bi chiang lok ila environment che vel thil environment hanti hian hengte hi a huama pakhat na chung kwa a tha zawng le che zawnga kai hruai tu pahni na school kumrual puite ne na inkom ho na pathum na na nun kai hruai thei le nun ti hra om thei palina media television newspaper magazine radio movies computer pangana nam nun phung parukna sakho kalphung pasari na chin dan traditions le rin dan belief pariat na vantlang ti phung pakwana politics virvel dan heng che vel thil te hian nam nun phung culture chu a hril bera chung kwa pol le ram hian ti dan an nei thewa dor theng khatha thok tu te an hoi homem mi buai pui an payem an nel omem ti te i hriat du chuan dor dang phung tlu lo zet a thok tu ten tong chal tlai tak tak an man thin na nen khai khin velin a fia fo chung kho then khat tlo in han tei lut la nu le pa le an fa te in pum khat tha tak hoi hom tak i hmu anga chuti line chung kho then khata ero chuan ui le kel thun pol ang mai maya in sual bur na i hmu bokang khovela ram sang le sarkar sang zinga politics arin omna vong nung tu te khosakna chuan mipui po an rin tlak te ti i hre thei anga le ruk luarna hmuna chuan mirin omni po akhir tral thin sarkar tha le rin om neina chuan milem hle tan khosak a har sa fo boruak hrisel omna hmuna mi thahnem nga in thei top chua bain hlotlin na tlangchi pa an chuang theya boruak hrisel lo na hmuna ero rim taka beitu te po an tla hniam roi thin khoi hmuna po nam nun phung hi than thut a in tlak niam thut a ulsam thina mihring te hian keima ni le kan che vela khosa te tan eng nun zia nge kan din chua ti chut chianga ma ni kan in en le thin a poimo hle tro na mual che taka tangin
minun tha chung chuang an chuak mawh thina dan poisak lo na hmuna khua le tui mirin omten bum le ti nom na an hlo chawk eng boruak atanga chi chuak nge ini chu chuan eng chen nge nangma a ngong che midang tan boruak hrisel le du om siam sak tu ini MT te in enfia fawang che o experience kan nung chang hi mi chi sang sang ne na kan lo khosak ho to dana thu in a in thlak na sa thei khop mai mi tha le kho hoi zau te ne na kan in kom thin chuan kan kho hoi po a tha zawng in a in siam dang lam hle thei kan ton thria thian kan hmalam hun thui tak a hril zunia education zirna ti hian zirna sikula kal le ni tina thil thleng atanga zirna po a huam theia thil engkim hi fin na le hriat na konga tangkai ani vek mai rem hret taka man ani chuan hriat na chuan fin na a hringa fin na chuan hlotin na a hring thin hetianga ta na zirtir tu poimo na hi soin asiak mul lo zirtir tu hian to pin tai nei lovin zirlai nuna a tha zawng le a tha lo zawng in omzia aneya chutiang taka poimo zirna chuan in le lo din dan chauh ni lo nun dan tha min zirtir tel ngei sela du thu sa mani a tha zawnga thil thir mi hriat theih dan mi bor som le mi hrisel tak a in ang thei lawang hian a che zawnga thil thlir ching le a tha zawnga thil thlir thin mi a in ang lo fo a che zawnga thil thlir chin na hian mihring tan thatna a thlen lem lo a tha zawnga thil thlir thin mi chu an nung chang a dang lam zar thina en thuak poin a hriat theih mi an ngei sak thiama an hlima an in ring tawka an dawh theia an lung awi an in ngai tlawm thin chu chauh ni lovin midang le an mahni a pawh beiseina sang tak an ngat ngam thina thil tha lo thleng tur an thlir lawk thiam thin khawthlir tha nei mi te hi theikung englai pawh a ra tha chhuah thin ang hi an ni a donson an phur om bik thin a tha zawnga thil thlir hlawkna a tha zawnga thil thlir hian hlawkna tam tak a nei a hlawkna hmuh mai a ola hmuh ol sam tak hi hmuh mai erawh a ol sam fo awangin sawi hlek te ang nuna ti hlim mi a chawk phur nuna ti zang khai bula omte a chawk phur ram le khawtlang ta na mi tangkai le ro hlun ni turin mi a chher pol ho tan de chua atipung tho ho atinuam har satna asukiang mason na athlen inrem na athlen rin omna atu le patipung ruai tu le thok tu te ba ka dor tu te inkara inzom na thazo ka siam buaina atikiang clear dan thalo na in anghong te hring nun hi zirlai khir tak ani a thalo zonga thil thlir thin mi tan phei chuan mahni nun nge hi kongdal tu lian ber ani thei chutiang mi te chu thiana te na thok tu atan te kopui atan te leichina tan te nei an ha thlak thina heng te hi a thlen thei bawk pakhat na hre om na pahnih na huat na pathum na hrisel lo na pali na tum nei lova khosak mai mai na panga na mahni le midang ta na phur rit a thalo zonga thil thlir chin na chuan chhung kwa a boruak nuam lo asiama office le khawtlang nun thlengin a khawih pawh thei an nung chang thalo chu midang le thangthar te nuna an hlan chhawng theia a pawih hle ani khawthlir thalo kan nei ti kan hriat chuan engwangin nge kan thlak mai lo mihring nun phung hrim hrima hian a che zawng emaw a tha zawng emaw pawh ni se nun phung thlak thleng thut hi phurit siam tu ani thei awangin a do ve hrim hrima a chang chuan kan zia chu keimah ni pawh in a tha lo tih hrereng ma ila kan lo ti than tawh chuan hre om kan tih phah te chiam bawk lo nen
in tih dang lam chu kan pom mai thei thin lova a tha lo zawk tih kan hriat reng pawh kan tih phah reng thin ani Charles Dickens a chuan zel thim taka rei fe tang mi pakhat chanchin a zia chuan chupa chu a thu buai an ngei tu a za len thei ta mai a zel atang chuan pawn boruak eng taka an han la chuaka chupa chu a han hoi vela a boruak hip thar chu nuam ati thei ngang lova thu nei tu te hne na letin zel chung thim taka chuan dam chunga tir zawk turin angen top mai ani he pa tan hi chuan zel chung thim tak le khai diat chu anuam to zawka chuta chuan thlamuang le hadam takin a om thei zawka boruak zalen chu atan om pai na chi rual ani ta lo zunia ti in tun laia zel tang tam tak si nga po chu tiang mi chu an om nualang pon boruak thoveng lutuka chuan om thiam lovin zel a an lu le theina tur thu buai dang an dap ruayang ti arin om mani ma se i khothiar dan chu a thalo zawng ani tlat si chuan i hlotlin na tur thil tam tak a hrek bet theia thian tlem zawkin a yanga limna tur po ita a tlem rai mayang me bung hnulama hi chuan khothiar tha nei thei tura kong ulsam tak tak ka soidona inun phung thlak thleng laia reilo te hreawm i tor kha chu engma lova ngai la mason na tha zawk ube nan chuan manglul su ang che aw